le in zawa in che bai ka buk le vek chewa hei voina chuan artui kor thatna kan ron soi le dona artui kor ah hianin hretawp tam tak pawh kan awmanga lo hmang thin to te pawh kan awm teuhin ka ringa ke pawh ina ka tangkai puina le artui kor hi ka ngah ve zawng tak ani ka tih thin khamaw ka ngah ve zawng tak ani a ke kan siam thin chuan kan hrianga man sen lo hi ka nei ve ni chu ma se ka ui thina hi tian hi pawh hi ka dah that sa lo ro rup to nei rei to a tha lian to ka dah that na pawh hi achang chuan ka han het som ha rop rop ka kek siam zo te han atui the ka pa lei thina ta her som man thin lo wang hian atak tak hi chu ka phul tam lo ni chu ma sengin som tak ka me som the hi chuan ka grain man thin lawa ka man ho thin em wang hian ka kek siam te hi ka grain man hi chuan a tak zong zong len ha adip te hi ka phul thin ni chu ma se chang chuan kuta hian kut te pon uluk den ka met thina chung te pawh chu ka va phul nok noka puta khan ka va leya changin kat achunga ka phulla ka phan huna ka chok le me a leinen khan ka mix le me mo tiang te khan ka pheve wat zela in dei lo hin se thil tha hi kan du ve bok se tuna po hian artui khol ho kha kor khol ho kha in tan in shat ve kan kron sei le dona khu in huang hian artui kor mai ba ka purun the kan vel na ko hrim te po hi bacteria that tu nya purun te hi akor te hi tian tuya han ka tui chia hi poi ka khol khom ho nya purun kan khe na te kan purun troi chia te po nyang tu tiang te po ha ka da a ka tian ka her som vek zela tuna po hianin ka han ti dona ka song bol dan ang kha chuan chumi hma in calcium artui calcium ani na le thei a thai te pangpar ta na thatna kan soi le lokanga artui kora hian calcium 40 to 65% om ta a chuan calcium chu enga tan nge tha kan ti chuan kan ru hei mihring pon kan mamo a mihring puitlinga hian calcium hi 1000 milligram hi kan mamo ni chu chuan chu thai te pawh hian an mamo ve a chu akung te lo hrisel theina tur khan thil reng par thwa thatur chuan akung te azung te hrisel angai ni chu mo kha artui kor hian kha an mamo kha lo pe ve tlat mai ni chu calcium kha mihring in kan mamo ang tho khan kan pangpar te kan thlai te khan an lo mamo ve ni chu chuan artui kor ah hian minerals le protein po a awm ve tel boka ma se tam lawa azat che chu ka soi fak thei lo ma se at omani ti chu ka sha chuan khang te kha thai le pangpar te tan khan an lo thave le zela chuan chuan artui kor khan thatna tam tak a nei ni chu mo chuan hi in hmang hian grinder nei kher lo tan po kuthian som takina me thei ti hi lo hril don chawa ke po in ka ti fowa tuna han ka ti dan lo hril don chu ni chu mo ti hian ka tui ka da a ole ani chuan ti hianin tuya khan artui kor kha kan met tup mai ni chu grinder nei tan chuan her nge hi chu om lawa her tu ka tha chu om lawa chuan in nei lo po in poi te lo ula kut po in he sop takhian a me thei thau hi chu ma sengin hun hi chu adu ve dewa silvel ka pelo wang han ke po han grinder hi ka phor ka mang kha ta kian kuthian ka kek siam zo han ka met nok nu ka pai ui hian chuan ko ta hian ka ba le pop popa chuan a chang chuan ka me som do de chuan atyang akor kha chu ka da ka petel kher lawa atui kha ka le thin ni chu chuan thil hi pai tu hi lo tem khop me a troi thei hi organic fertilizer hi tun lai chuan eile ina phi chuan kan or em ta kan thaya te po organic hi organic manure ho hi acha em ani hei chemicals tel lo hi mo thai en kol nan po hian acha em a thei ram chuanin keima ni ei chop tura hi chuanin heng vai lei tha ti nem tiang ho hi ka hmangai lawa mi zo ina kan siam chop thei ho hi ka hmang bera ek te po tiang khanin a than chu ngai a thabi ka hrisel bika chemical tel lo ani nge ni ti han ei ti hi ariru hi ngai hi thaveng veng bika ni chu mo chuan hi ti hian grinder nei kher lo tan po a me som vek thei ni kut hi tangkai em ani mo ni kut tum hi lian thaboka met som em mai ni chuwang chuan grinder ka nei lawa ka her som thei lo ti kha chuan lam ani ne lawa
chuwang chuanin ti khan in kut khan in lo met nok anga in artui kor te khalo pol nei lo pai mai lo ula in thlai le pangpar te tan khan chu tha calcium tha minerals ani ti kha lo sha ula mihring in vitamins chi hrang kan mamu ang hian thlai te kan pangpar te hian an mamu ve ni ti kha buin chu karon soi le a chuan pai tur hi awang lu tu kitchen a hian mo chuan thil toi the ang te kha in da khom mula da khom na thain nei chuan hei sangha bur tharmo bur ang te hi nei the chuan nei dan ngai ta ula khai mang khan na kina det ut te po kan siamanga lei tha hi mani siam nge han man hi chu thlai tan thi chuan kitchen garden nei tan phe chuan a hlu em ani chuwang chuan in pai tu hi chauka a han awang em ani thil kan ei rong bol na hnu te mo kha ka dragon fruit te po kha ma in karon so thina ha video ma sa khan kitchen garden hi bai bang kan ei bang han pai mai tur te hi dragon fruit a ka han leya baya chuan atlang puin chi te soda te kan han pol thin khan ya khami bang te dragon fruit kan han pol te khan kan han pai te khan an lo ngei ve em reu ne chu mo khang te khan khanga khan thil ei tur tha khan lo ei ve a kan thlai te khan kan pangpar te khan an lo that pui ve mai ni chu thil pakhat ngor te po an lo ngei lo ve thia chi hrang food supplement ei ve ni chu mo kan pangpar te khan chuwang chuanin tiang kha in artui kor te khalo pai lo ula in pangpar te tan khan chu tha lo siam sak ula in man phot chuan ti hian lo met som vek ula tian ke po tun chung grinder ka hmang don lo ka kuta ka ti som the to ang han ka ti somwa ka pele top nei don ne tiang khanin thil tha kan chat ang ka in shil ve ve langa in lo tang kai pui le ngai ka be si ni chuan comment lama te po in thil ti that hau thin te po kha in ron soi ze langa chuan kan in share ze lang chang chenu tan nu hau tan nu hau mai po ni lo pa hau tan po acha thil tha hi chu kan share tan vek hi acha ni in tau del te hi nuama ma ani in tau del te hi zuwa kitchen garden atanga ma ani chung ko tam lo phe chu in tau del thei le tuk pi po ke ma nge in ka proof to mini greenhouse kan nei lai po in to me hi lockdown lai te khan kan lei mangai lo ni ka garden a khan kitchen garden a han kan ei khop kha chu om em a kan ei khop mai ba ka thenom kho veng sem tur hial te kha ka thar ve the thin khan ya pathianin kan kut koi te emal min som thina nge ka soile du chu kan ti phut thingai ni thil re reng chu ni ka kamira ve lo ko ti ve thiam long ti remote lo ula anu hau te nu tir te po in ya nu tang ti mela nu tling tak te po kan om me thia ka thiam ve lo ge chu kamir lo ko ti remote thin hian ni lo thil re reng hi mo kan tinga kan ti phutanga nge ring lo mi te po pathian mala som du chon ke ni ring tu te phei chu kan kut koi hi pathian hian mal som chak ngoi ani ti hi ka proof tam to lu tuka thil reng ka ron soi thin hi keima experience atang je in ka ron soi thina mani experience lo so hi chu ka du nya lawa na chung changa po keima lo to thin le inge keima nge na ka lo ma chon thina tangin thil ka ron soi thina tuna po hian keima nge na atak nge ka proof to mangin ka ron soi le ani a hei ti hian ka han met soma purun kor te hei tam nei mu am ko purun kor te hi jan noi lama khan oma purun kor te humo heng te hi pai re reng su a khol vek the kina voi le khata in siam han lo nei po in a nuwa te in da kholanga ti hian hei artui kor po ti hian a thareng te meila toi pur ve lo nei chumo toi ti khan chuan thalei hleyama se a toi har ve a calcium ani bang hianin calcium ni bang toi mei lo nei chu artui kor hi chumo chuwang chuan nya pota ban tam tak ka da du lo thina chan chu atui chau te ka leya achang chuan atak ka her dip chu ka phul boka chang chu hete ka kuta ka ti som po hi pot thol dewa hi chuan ka wa da le ka chokle pop le nen khan mo kha an lamum o ve re ani ti kha voi ni chu karon share le chu ni chu mo to nai chu kan in met bo a ma singin an tha a karon thil ve chak chu sia lo thil le chu ni chu atui kor thatna calcium ania thil reng chu akung tha chuan ra po tha kan tiang deuh khanin an kung kha calcium khan ati thata na kir laga te po avengang mo minerals te omwang khan an na kir chup te an par kir chup te laga te po khan avenga chuwang chuan in artui kor te kha in pangpar te thaidam te khan
thil tha lei tha in lo hmang thei ni ti kha karon share le che uni chu a in zawai chunga lon thu ka soi le a comment section lama ti po zo duin nei don lo zo le zel ula thil tha ni akan share chu kan in thil le zelanga min lo ngai thu sak tu te zong zong in zawai chunga lon thu ka soi le a